Ole, clear tu zong zong te, chỉ bay lệ về cô lệ. Pu editor, thil hậu tế tế các hàn phụ chuộc lệ tiếng. Kan mi thiam na khia chian ka du wangin ngai zel kham lung ta thin so. Engtia zir chian chi nge niang le ka ti. A nget loba, mun oi kham ania. Lungat la ni mai. A hau tak thiang bera zir chiang tur. Tim din ran pa ngai amoni le. Ngai zel kham lung hi nisa le ruwa hian ati dang lam na sa ma ruwa surin ati huwa ni aron sa a lungpui nia kan ngai po asom dip mai thin heta tang po hian kan hre thiamin karing han zir chian tur omina lang lo rora tan po hetiang lung hi atlak lo ani David Moya chimphei pu editor rimhrian na wangin kan lo me ole tunlain hongzali somli alar hle a phek le lama tangino enga tinge koshan ho hi an ngoi tat le ama shwai tu ber tur an nia sin din thar veng te hi atua ma dem tur anom lo koshan le tu te mo dem hlau ho adem tur ber koshan le central wai me dem ngam mang si lo ho thu soi hi a khamom thlot koshan le central wai me te hian zu aya ale tam taka mihring ta na thalawa hian engangin nge man lak ve don ti hi ron soi abahun ta vele midang NGO kuta anda le maidon emni nge sual do tak tak tur hian an mania lalpa hian chakna peto lo jok le du uluka pu editor mipui awo channel hi adin tira tangin tun thleng hian mai lovin kalo en ve je thina a tha thin khom mai so thing chung changa pu doma mi then khatin kan dim luai luaya ka ngai ve da na chuan dem na tura om ka hrelo pu zoram thanga zo khiani ke chuan ka dem ni so thing ching turin min ti ya in kot kaya cheng som zelin kan la ang a hralna a om lo chuan tuipuya kan payang an ti ani kha kan la kheve kang chu keji khat chu soilo tin ther tiat lekpo ala theilo ani kha pu do ma chuan a lamaya asoi sel tu te hian sang ni som ni pariat in thlan huna kan nin le kan hne bok MNF le Congress bok emni vote kan tumang MNF le Congress sarkar chen hi pu do ma hian han chang ve phot se chumi nuwa demna turin hriat chuan in dem chau jok don nia Mr. Kolni chalchung kan sarkar chuanom tak hian central sum hi agriculture ling road kilometer li laina min han man tir ve se tualte luizawa hian kan valomin kan va chuang do ne kan MLA ne na le agri department ate kan thlen to a vo in thlengin chanchin kan la khelova chung kwa somla in kan le lette kumin hian kan chun zom theido na sin le kan chi minister hian lo hreve te se pu editor minlo aw sakla minister aimo chief minister minlo hil sak theila kan lom hle ang opposition bial tan po suma pesa thosia kun ha thok tu ti lam hi lo hoi ve se kumin hian kan leilet WRC te kan siam thei pha dona minlo pui ve ram te u by 9612465100 chalrang pu editor chi baile I thu le hla te hi kalo thlir ve zela angai nomin abeng war thlak thin hle mai I kal le zel na tura du sang na sang ber ka han hla na che tun tum chu thu ka ron tho ve tiang beng sik tak meu chung le mai mi chinga ka ngai tua wang chang hian kan ram chu kan ngai tuam ta hle mai rui hlovin min chim section min chim zuin min chim mi hring kan la tlem si kan thlang phai vai phakar hovin min chim huthut reng mai boxi kan identity ya hian kan chiang mol lo kan nula ten namdang pasala nei an paisa tlat ta lo kan mu si te mem chakma te tui kuk te gor khali te thleng mai hian kan tluk lo ka ti thin an ni ho hi
an identity a an chiang ru riau he tiang reng renga kan kal chho zil ani vai zongin ne rei hi kan dain karing ta haulo mai le du lo el tiang mai la chim ralin kan la om ngei don zong ani hi hei hi thlasikanga khel lovin alo la thleng ngei don ani Christian Manithisa Mitsiai Sorkar a herliam ta Mitsiai tura cheng nuai sompo a thlem thluk zolo laldoma hruai Sorkar chuan an party mi rihlo ni an soi heroin hongzali somli po an man ta chat mai tute party Sorkar ya mong khan kan mi te pon an sorve tho sia Mitsiain kan thlir liam mai ti du ve se chuan an ti thei ve nge yang hei mai po ni lovin kan u now autonomous district council te direct funding po Mitsiaya thlir liam mai lovin positive comment an pe a hlotling to an tin ka hretlat mai contract na thok te tan po eiteu du wanga tho chiat mai lo a tha to don ani rin om hi nun hlimna le ha chulna ni ya hlim chuang lo wa hausak hi a hlu chuang lo ani chu wangin sarkar tharin huai sen taka min hruai to wangin keini mipui po hian huai sen takin chanla thar vekila kanram hian ma son nge yang hidden life kolosa bung thum chang thum mizo te hi kan lo fing lo ber hian ka hretrin nam dang lo lu te hi an tlem lain kan met mit lova tangrual tham kan khong nuwa enzo hruai tu te sumin an tlon lungoi ni mo min zuam viau zel mai zong ani hi congress sarkar lai khan Burma min no pang apong suala no chorun pui kan nei to kha then khatin mizo ni lo zong an lo ti vel bok nen an tang hawanga kan ngam lo mai don tian hre phak lo tong phim khur hi awangai to em nam thila hian kakal ve zeu mizo nam hi kan fing mol lo tun tum thil thleng hong zali somli boruak hian min ti har mol te se British in India cho san don khan du thlan na min siama India hnuai om nge in du Burma op min tia India kan thlanga Burma chu India laka chuan foreign an ni ta a Burma mi te hi anom rei to emo rei lo emo ID Aadhaar an nei lo chuan immigrant an ni tho thowa foreigner stranger an ni e ti mar pu editor tun tum chu chang dang kanin a o ka han chua tiang YouTube channel a Mizoram chunga kho rang thlir thei tura in ron tar lang thin hi awa thain awa hlu em dam chunga a hmuna kan mu hau lo turte mani tap chak zola tanga kan lo thlir ve thei hi a hlu tak zeta helama kut tho tu zong song te chunga lom thu ka han soye ama ero chu mai thel poimo deuh in neya chu in khotar lan tur kha mar lama tanga lu nge chim lama tangin ti te an kho chunga hmun poimo le dang te tar lan ani te hian an kho chim mar chak thlang lama omani ya ti te an kho thenama khodang omte tar lan donin he khwa tanga chumi khami lama omania ti te soithin ni se du thu awa sam le zual donem ti chuan a hmuna kalin mu ve theilo mai la thinlung mitthla chiang viau nge yanga tlo ve hun a om phei chuan kan bang bo lo deuh nge yang le don to ka lung leipa ral tlan kan u le nau te ti in kan lo lai na ta ai ngama hre phalem lo te po in Burma sipai thlengin kan lo hua in kam chetleu nan kan lo manga tlema lo phim khur deuh te thleng khan u le nau te hmanga ina nei lo le nama chiang lo ti in kan lo in chal tau lo chawa ti chuan le thlawang ho tu an nei tha ti an han in hriat china meu chuan atual chung mi zok mi khwa hlavin country ta dial chu ni tak ber hi khovel mi hring atua te po hi khoye molaya chuan thla tu thumun te zong kan ni veka ma se kan chena le seilen na kan environment awang te hian kan mi zelian nun phung adang lam na sa thin ti hi hriat reng fo tur
a chiang lo kan bar ma u nau te ron ral tlan dan hi a chiang lo ram dang refugee anga hlau bak lenga tlan chia zong an ni lo top an du huna an lo chuka an du huna an chho le a an du huna duangang bung ruwa rui hlo thlenga la in an lo chuk le a tuna ngat phei chuan khotwal mi zok kut min thlak thu le tual hial an tha thu te kan hreta zut mai ni hi kan thu tok le kem ram nei tu le min chom tu central sarkar zok poin lo chiao aw lo tura min ti lom lom chung poin mani po in chom zo lo khan in ti christian le nama chiang in ti takin kan lo khwal tha thlena mani rama mani digna chan vo po fight ngam lo le u nau te torna po tuar pui pe lova anuam ngot u ma ron tlan thla te kha then khat phei chu alowa luak chuakin kan lo thelara hai re hai ai kon le mi stivel thuar thama bak zofa te hi kan fing hlei theilove khaile tu na chuan ni tin in hlona tur le in lua tur thlengin tual chung mi te min ti chep ta chuani ber hi engtin ne motaka malak chu ahun viau to lom ni ol samte in veng tinin ral tlan te hi ani zonna le na tho thlenga chin chia in kar tin ani lo po in thlatin in report tir zel se hilama ho chhongam to chin ngat phei chu an ron chungnon le hi khabur to ro se bai arsia rin thlei ole ngai nom thin hle mai khati zong kha wenata na kan ngai thak thei chu alo ni le ta a thu tho tu te zong zong chunga lom thu kan soye thu ron thuar sau sau turin thlir tu le ngai thla tu te kanin nge nin kanin som non le